Hei vawiinah hian Ascot ah kan kal a, Ascot atang hian Kimberley ah ka chhuk ang a, tichuan Polo sakawr atanga an inkhelh ang chi ang kha sakawr chung chuang atanga inkhel ang chi kha Polo match kan en dawn a, Polo match kha eh Mizoram ah chuan a lar lo viau maithei a chhan chu kan tih ngai ka hre lova. Army ho hemi sakawr ho cavalry ho hian an uar em em a ni a sakawr chung chuang chung khan hei hockey an khel tih la ni ber ang chu kan hriatthiam thei dan tur chuan chu chu polo an ti ta a hei Prince Charles a te hian an uar a ka pu Brigadier Bobby a eh khami te ho te Prince Charles te hi hmun khatah awmin an khel ho thin a ni chu chu vawinia hian match kan en dawn a. Reuben-a, Hruaii, Henry-a kan paliin kan va en dawn a, video ah kan rawn cover dawn a in lo thlir vek dawn nia. Zavai chungah lawmthu kan sawi e, ka youtube channel te min lo thlir sak thin avangin ka lawm tak zet zet a ni. Tunah hian Kimberley ka thleng ta a Ascot atang khan chuan Kimberley ah hian ka fapa ka fanu te Min lo hmuak dawn a tichuan polo inkhel kan en dawn a ni. Station te cute tawp Kimberly. Saw lai saw saw min lo hmuak a aw hello hello ka rawn kal dawn e. Hei hi Sanhart main gate a ni hi atang hian kan lut anga tichuan army match India leh Pakistan leh British an en dawn a ni vanneih thlak khawp mai. Aw nimin khan ti mai ang maw mahni khan ka la tawh tho a kha kha chu mahse nia dang a vawiin erawh chu hei ti kan kal chhan hi a dang a hei bawihte te pawh hnungah en chuang a aw in phur tawh em vawiin Henry a phur em aw Henry pawh rawn nalh khawp mai class vah mai vawiin chu aw chuvang chuan vawiin chu kan pa fa hovin Pakistan leh British polo match kan en dawn a aw mi hausa sport a nih avangin chumi chu army vangin hei hi chance a lo awm ve hlauh mai a kan han en ka tan pawh vawi khat na lawm hei hi maw aw polo game polo match kha vawi khat na tur chuvang chuan ka phur tawp hei pu Bobby te inkhelh khan vawi khat kha min sawm ve maw mahse ka hun kha a rem si lova chuvang chuan ka kal ta lo kha ania hei vawiin nia fapa te zarah kan kal thei dawn hi lawmawm khawp mai live in kan hmu ve dawn ta a ni. Hei tunah hian polo kan tih ang kha en turin kan kal dawn a hei helaiah sawn Pakistan ho eh an bus te an rawn tour niin ka hria chuan keini hi tihian kan kal ang a helaiah hian kan park a an park ve leh thung a tunah chuan ben te pawh chu a ri dup dup tawh a ni. Aw chu turu dawn khawp mai tu te chak chak ang maw. Umm hei tunah hian kan kal mek a motor te kan han park fel a tun atanga rei lo te ah hian a hmun kan thleng a tuna kan ngaihthlak ang khan sound te pawh a awm dup dup tawh an rik dup dup tawh kha maw umm a pui dawn lutuk a. A nuam dawn bawk si a chuan lunch pack hei kan keng bawk a rilṭam hun hunah mahni in kan ei mai dawn a ni duh hun hunah a ni tawp mai dawn a ni lawm e kan rawn la zel ang a in lo en zel dawn nia. Sin khi khi lai khi hei midang pawh a rawn in keng a an lunch pack chuan khi tak hi band party an nia. Aw hei helai te hian hei a hmun a nuam tak zet zet a hei hi officers ho training na hmun a ni a officers lo chu heng laiah hian an awm lo a ni tih kha a dik a ni officers ho an training a an training chhuan a an training center a ni a chutah chuan Reuben-a ahh van neih thlak deuhin a lo thawk a ani hian tikhian vawinia hei chance tha deuh mai min pe a kan han en ve tur hi kan van nei chuan hei flag an tah a hemi piah lam hi kal phal a nih loh hmel a aw saw lai saw tunah sawn sakawr pawh an prepare mek a aw hei. Heng hi inkhel tur te chu ni ta a ni umm he hmuhnawm dawn khawp mai hei hi royal ho ina an. Infiamna an inkhelhna turu tak mai a ni thin a. Tunah hian tun hma khanin India rama ka awm lai khan Rajasthan Jaipur ah Maharaja te ho khan an khel thin a ni. Aw chu chu ka hmu a nia tunah hian a takin helai hmunah ahh Army officers training na hmunah hian Pakistan leh Pakistan leh British kha an inkhel ve leh thung dawn ni. Tiang hi an tih dan tur a nia aw tikhan hei hei hmu em? An pui thei nia Prince Charles te pafa William a te Harry te an khel nasa thei khawp mai a umm An game hi hrethiam lo tan chuanin kha hei aw aw ball saw in hmu em hei helai ball a goal lo. Kan lo thleng tlai hret a, tuna inkhel lai te hi East India Club leh London a mite East India Club leh Pakistan Society an inkhel mek a, hemi zawhah hian inkhel tur an la awm leh a chu chu British Army leh Pakistan Army an inkhel leh dawn a ni. Tichuan a kum lamah hian Lahore ah inkhelhna an nei leh ang tih kha a ni a. Tunah hian inkhelh an lo tan der a, kan thleng tlai hret a. Chuvang chuan a bul atang chuan kan la hman tho va, amah chu tute nge inkhel tih kha ka rawn sawi zung zung theih lohna chhan kha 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 a ni a. Tihian an inkhel anga a chak zawk lawm an pekna hun te an nei ang a, chumi hnuah chuan British Army leh Pakistan Army kha a inkhel ve leh dawn a ni. A pui khawp mai hetiang polo kan ti a, sakawr chung chuang a sakawr hmanga han inkhelh kha accident pawh a hlauhawm a ni tih kha chiang a, a mipa game ṭiah ṭiah khawp mai a, chutih rual chuan an zingah hian East India Club lamah hian hmeichhia pakhat a tel ve a ni. Sakawr control an hneh a, tichung hian ball hi an zu vuah a, post lehlamah goal post a awm a, chutah chuan khung an tum a, lehlam intiang chuan an khung an tum a khilai post ah khian hei tuna kan hmuh ang hi a ni. A bawn khawp mai, an hmuhnawm tham a ni. Sakawr an han duh duh a, sakawr an han talpui leh an han tlan kualpui te, an han zuan tir thin mai te hi chu hmuhnawm tak a ni tih lai kha. Kan sawi lang tel kher duh a ni e. Awle, in lo en zel dawn nia bul tanga tawp thlengin kan video hemi match piah lamah pawh hianin British leh British Army leh Pakistan Army la inkhel tur an awm a ni tih ka tih tawh kha. Tichuan local te pawh kha ka rawn la kual vel dawn a, tu tu te nge an nih a tih te pawh kha in lo thlir vek dawn nia. An ball chu hockey ang kha a ni mai a hockey tih la dik ang chu maw aw hockey kha sakawr chuangin an khel a nih chu ber a. Saw saw ball kha aw an velh ta. Out. Goal har ve khawp ang helai hi en tu te ho an nia aw hetah sawn. Vanneih thlak deuhin ni a sa lutuk lo va hei ti hian view tha tak a lo awm a ni umm. Hei hi tunah hian kan hmu ang a RMAS tia Pakistan Society East India Club a tia nakinah ah dang pawh khel tur an la rawn awm zel dawn a ni. Tunah khan board an dah leh dawn a hnuaiah khuan point an tar teuh bawk a an la rawn vuah zel dawn a ni khilaiah khian tah hian an rawn dah ang hi hello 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 so who is winning right now Pakistan oh dear so East Indian Club is who are they Uh, a members club in London. ah okay okay that's good Yeah, it's a decent photo too. Okay, it's good. So who you think is gonna win today? Hopefully Pakistan. Okay, they good? Pakistan to the hill. Okay, okay. Let's see. Let's see. Thank you. I think they take a break every 7.5 minutes. I can't remember what break. Hi tam tak chu tihian relax deuhin aw an awm a. Hei hi an referee. So East Indian Club right now 1.5 Pakistan 1 chuan East India Club tih hi London ami te an ni a chuan Pakistan Society hi Pakistan ho an ni. Tiang chuan inkhelhna tunah hian neih mek a ni a, Pakistan hi tunah hian one an ni a, East India Club hi 1.5 an ni e. Enjoy the play. E, ta in lo awm ve reng a ni maw? East India East India khanin tunah hianin 1.5 an an point an hmu a maw Pakistan in 1 so East India hi London team te an nia club te chuan Pakistan kha half in an chak lo nih chu ria okay an ei a tui em in awm nei nuam hi tiraw. Sawt lam ai sawn a nuam maithei ni. Ei chu ei tur an van keng hnem bik ve a cheese nen champagne te pawh an in rawng hei tiraw. Lo relax rawh. Hello hello hei lunch break kan nei ni. Pathian zarah kan dam anga next time kan kal leh hunah chuan thutthleng te kan inken anga eitur pawh duh anga tuili te kan inken anga picnic kan nei dawn a ni. The Sin Club. S-I-N. S-I-N-D. I was, I was going to say, if it was the S-I-N club, your wife probably wouldn't like you going there. No, no, no. There's a trouble there. There's a story about that. There is a story about that. So Sind is the Sind is the state. Why are you going to the cash machine again? What's going on? There's a story about that. So Sind is is a state. India didn't really exist as a country. Right? When the British arrived, they, the, and before before the British, it was the it was the, the Muslims, right? The Mughals, right? The, well, the Mughal Empire fragmented into 40 principalities. Yeah. It was a bit like the Holy Roman Empire. And before, before the Mughals, it was three states. Right? Hei an bei awm se maw ente saw lam saw hnim hlim sawn thei lo maw ka hre nang eng ngaih dan helai sel tur lo mai tih ka ti deuh a a ni maw saw ti zawng kan ente saw ti lama kan tih khan maw saw lama kan kal khan ti zawng kan duh ta kan hmai englo lo ta a nih chu. Chu chu ka hisap. Ka thiam em? Oh, let's go. Mm. Hello. Hello, hello, hello. Who do you think is gonna win? Pakistan? India? okay. Yeah. Hello hei helai hi hei hi is India ve thung kha an nia tunah hian ni kha helamah hian helaiah hian aw hei lo in tar a hei hi is India London club eh sorry East India club tih hian hemi Londoner London ho kha an ni ta a aw. Hello. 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 you. How are you? Hei va in kan kal na hi class khawp vai ve mai hei he lamah pawh lamah pawh tah thlengin ER an umbrella ah pawh hian ER an dah vek hi maw. An tah chuan ei leh in han tih hun a nia an let lamah hian then an awm a then pawh saw an insawn a chu kan awmna lam hi ni a sat deuh vangin. Sawn ang kan ti ngawt a. So in post nan lo nei ni sa vai fi min chang don mi vai fi min chang don ni nge nge ka ring tlat hei het pawh hi vai fi min chang don nin ka hre tlat hei nge Nepali zawk kan chi lei gumau le Kathmandu Sahara an ti ve don mi Kathmandu Sahara E thla tupa thla tupa pawh hi laksak ve ru helai kal chhun chhun aw nalh tawkin han laksak teh u aw saw lam saw. Hei tunah hian hetlama an awm zawk avangin ti mai ang hetlam hi ni in min hem nasa lutuk a chuvang chuan East India lama awm lovin Pakistan lamah sawn kan han phei ve thin dawn a ni we'll see hei hi goal post a nia sawti lamah pawh saw post a awm a awn a khawp mai. Saw Reuben-a te office kha a ni. Chuan voice a lawk hi ania inkhelh a ni. Nuam e lo kal zel rawh u. I hman em? Aw. Aw hei tuna kan awmna hi Army officers ho training na hmun a ni a. Ge kan piah lawkah ni china thlalak a ka rawn dah kha video ka rawn dah hmasak kha Reuben-a te a awm a Reuben-a office a nia an thawhna. Tichuan hei a kawt maiah khanin intihsiakna kan ti a polo match an lo khel mek a hetah hian East Pakistan leh East India kha an inkhel a ni. East India kan han tih khanin East India hi London club kha an nia tiang chuan helai hmunah hianin ih polo match an nei mek a ni tih kha kan sawi duh a polo match hi thil awlsam a ni lo mi changkang tak tak te leh thil expensive lutuk a nih avangin thil special a nih avangin a na zawngin an inkhel pawh hi hmuh tur a awm ngai lo chuvang chuan keini pa fa ho ih helaia live a an inkhel kan han hmuh hi kan lawm tak zet zet a ah ka youtube channel fan te ho in hmuh ve ka duh a chuvang chuan ka duhsakna cheu vangin he thil hi ka rawn dah a ni tih kha kan sawi lang a ni e a hran pahin video min cover lo ang ka rawn ti hram hram a ni tih kha min lo hriat sak dawn nia I'll take video eh? Where you belong to? I mean, where you from? Yeah. In Nepal, I used to go to Kathmandu. I do the business in Kathmandu. And also, I look after one family out there for uh, like. Khi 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 Em ka lak kha. Hian helai hian an thut thup a team lehlam an thlir a inkhel chuan he lamah khan kan sawi tawng khan Nepali Reuben a thian te pawh saw an lo awm reng mai a nuam an ti khawp mai he Nepal ho tan chuan a bik takin nuam tih lohna chi ni lo a ni keini Mizoram pawn nuam kan tih chuan tawrh ang. Players. Team's working down the right, and Henry trying to get onto the ball. Guy Bartle doing the same now. Guy on the charge here. The ex-secretary, nice little shot by him. The no go there. It's Welsh Carlton now. Ashton, nice run by him. The crouching figure of Guy Bartle Jones, and he scores. Good goal. And that will be a popular move by the supporters of the Anglo-Pakistan Society. What a great guy he's been helping Army Polo get this together. Great goal, Guy Bartle Jones, ladies and gentlemen. Now adjutant of the Welsh Guards in their headquarters in Wellington Barracks. Lovely guy. And brother Will, a Blue and Royal. And here's a chuck up. Now you know Hindi for a period of time as Rob come and pats the ball and chances. We've got 20 seconds left here. It's 7 it is to 2.5. Now they've got a lot of work to do, the East India Club. We'll see how they get on. Sir Reuben a hlim khawp mai. Helai hi tuna an englo na hmun kha a ni an puan na hmun kha lai tang hian an puan zung a. Vawiin hian ruah sur si lo boruak nuam tak mai kan nei hi kan van nei tak zet zet a, a lo kal te zawng zawng hian nuam an ti a, mahni ei tur leh mahni ei in tur kha an rawn in pai hlawm bawk a tiang chuan zalen takin hun kan hmang vek a ni. Tichuan nichina kan sawi tawn khanin Pakistan ho hi a hring lam hi an ni a. A pawl hi East India an ni thung a ni. Tichuan a tawp a lo thlen khan Pakistan ho kha an chak ta a, East India khan an hneh ta lo a ni. Tichuan lawmman semna te tlem azawng ka rawn cover tel a. Chumi hnuah chuan nichina kan sawi tawh ang thovin British Army leh Indian Army kha ni lo Pakistan Army kha an inkhel leh dawn a ni. So kan hmang sawn East India khan 2 an hmu a, Pakistan sawn 7 an hmu ta daih mai a ni. Chu chuan point kalphung a ni tih kha kan sawi tel duh a ni e. 7-2 He khai Pakistan chuan chak hle mai Lahore ah replay a awm liang an ti nih chu. And very one actually for one that is unusual, but that's where he likes to play. So they've got a mountain to climb. But this year, surprise when Hook decided they wanted to sponsor us, which is great. So Hook Polo are now the sponsors of Army Polo for all matches. Hei hi vawiina an prize tur a ni a, tunah sawn kan sawi tawh khan Pakistan leh Pakistan Society leh East India an tia London club kha an inkhel a, hei hi an prize tur a ni. Nalh vek vah thei khawp mai. Nakin lawkah prize distribution kha an rawn leng a, chungte pawh chu rawn cover ka lo tum dawn nia. Mawi lutuk. Tunah hian Pakistan Society hian 8 an hmu a, East India khan 4 an hmu a, point ah an la lead, an hma an la hruai zawk a ni Pakistan in. An chak zawk mai thei a ni. Hmang lai khan lo la awm a ni kha. An rel tram a ni. Nice, with this. So, so sweet. Look at this. Oh, lovely. Yeah. Sweet. Ah, fun more. Yeah. Oh. An pei mai a ni. Hei 007 atangin lo chhuak chiah engkhin lo in warm up tan a chhan chu British Army ho leh Pakistan Army kha an inkhelh dawn avangin next ah hian kan en leh dawn a ni. Band party an nia ni hi lawmman an sem dawn ah khan an rawn hang dawn a ni tun atang rei lo te an an sem tawh dawn a chu chu kan nghak a ni hi. Lawmman an sem dawn hnai tawh a anni blue white hi East India kha an an chak lo zawk ta a ni Pakistan kha green ho an nia an ni kha an chak ta zawk a ni lawmman sem te an thlir dawn nia. I'm just going to have a bit of ceremony before we do. Uh, we're very, very lucky to have the band. Thank you very much indeed, Jane Marriott. Jane, very warm welcome to you. And ladies and gentlemen, alongside him, a man whose symbol of his firm and corporate enterprises you'll see in the programme, Mr. Jalal Agha, who will present the most valuable player prize. A big round of applause for him. Ladies and gentlemen, And playing at number two, we've got five of them, so don't be confused, they're going to have to come up together, is Archie Soloviev and Sebastian Binns, ladies and gentlemen. And you can share and argue over the book and the other stuff. And a man who's very special to Army Polo, Captain Robert Cameron of 77 Brigade and Hood Polo. And finally, bringing up the quartet who had one Brilliant. Thank you. You don't get the trophy, by the way. Now, ladies and gentlemen, let's greet the winning team. It's the chairman of the Army Polo Association. And playing in number two today, Norgold player, had a cracking goal. Very busy man, Lieutenant Colonel retired Guy Bartle Jones. And I have to say, shirt's doing a great job to keep it all in today. bringing up, bringing up in third position is Captain the Lord Chelsea of the Welsh Guards, North Goal player, And great game. Well done, George. Nice play. But the man is lovely to see him back. What a shame he left the army last year. Leading army player, two goals. Captain retired, Ollie Powell. And now, ladies and gentlemen, I'm going to ask Her Excellency to present the Markhor to the captain of the winning team. And if you could hand the lovely, beautiful trophy. The Markhor is a tradition. And we're going to ask a joint presentation to the captain of the team, who is going to be Captain Ollie Powell, ladies and gentlemen. Well done, Ollie. And ladies and gentlemen, No, over there you Now, Kamran, Rob, teach you. Brilliant. Thank you very much. Cheers. And ladies and gentlemen, I think that Perfect, thank you. If I could ask you all to look here, please. Wonderful. Thank you very much indeed. Fab. So, ladies and gentlemen, the scene is set for a wonderful afternoon. The sun has returned, the cloud has gone in, the wind has gone away. With the winning team, please. Prize presenters, Jane, thank you very much indeed. Two Lovely to steps to see your you. left, gents. Perfect, perfect, fab. Lovely. Can you all sort of figure, like look like you're happy to have won? Thank you so much. Perfect. Nuam an ti neih neih thei ni. Awle tunah chuan East India leh Pakistan Society inkhel kan en zo tawh a, British Army leh Pakistan Army inkhel kha a lo awm leh dawn a, chu chu kan thei nih chuan rawn dah leh ka lo tum ang a, tun atan chuan kha kha ka rawn dah theih a lo ni ta a, hei haw lam kan pan tawh dawn a, Reuben-a office thawhna a hnathawhna te hei kan tan pel dawn a, hetah te pawh hian kan han in post ve zuai zuai ang a, tichuan kan video kha hmuhnawm in tih pawh ka ring a, khatiang ang polo khel kha in la hmuh ka ring lo va, chuvang chuan next video kha in lo thlir leh vek dawn nia. Inzavai chungah lawmthu ka sawi a, ka video te min lo hlut sak a, min lo thlir sak thin tute inchungah ka lawm a. Min la subscribe lo tam takin awm a ni tih ka hria a, subscribe button kha lo hmet ula, bell button te kha lo hmet bawk ula. Tichuan video ka rawn dah reng reng kha notification automatic in a rawn kal ang a, ka video thar kha in lo hmu thei zel tawh dawn a ni. Ka tan forward vak vak a ngai tawh dawn lo va, tiang khan a awlsam phah dawn avangin khawngaih a min lo subscribe vek turin ka han sawm in ka han ngen bawk cheu ni e. A thei chuan bell lo hmet ula, a thei chuan ah in thei chuan min lo comment ula, like comment te kha kan lawm em em a ni tih kha min lo hriatsak bawk ang a, hei kan pafa hova kan hun hman te Kan rawn share cheu a, hmuhnawm pawh in tih kan beisei a, keini pa fa ho pawhin nuam kan ti em em a ni tih kha kan sawi duh a. Next video ah hian Wimbledon Championship a ni dawn a, hetah hian Centre Court ah te kan kal dawn a, chung hun kan kal hun chu kan theih ang ang rawn cover kan rawn tum ang a, chungte pawh chu min lo thlir sak zel turin kan han sawm bawk cheu ni e. In zawai chungah lawmthu kan sawi a. Next video ah kan inhmu leh theuh dawn nia, tun atan chuan bye bye vek ule.